Thlamuang takin, hlim takin, khawpui mawi lam thlirin hun i hmang ang u. A nuam ka ti a, kan hruaitute pawh ka rawn a, an rem ti a, zanin hian ka pum bilh bik dawn lo va, van nun kan chen a, hetiang taka zaithiam te leh nangni te nena hun kan hman ho hun hi Hetah hi chuan kin ni a nei thin a ni. Chuvang chuan am deuhin hmang ila, thu ka sawi reng bik dawn lo va, kan zai anga khawpui mawi mit a hmuh loh Beram no en ram nuam khi kan thlir dawn a ni. Hei zaninah hian zan hnuhnung a ni tawh a, kan inkhawm hnuhnung ber tur naktukah chhunah hun kan hmang dawn a. A tawp inthlah nan zan hi a ral ang tih sawi ka tum ka ti a, ka naute hian inrini zan a va inhmeh awm ve chhuna zan a ral ang tih chu an ti deuh va. Chuvang chuan ni e ka ti a kei pawhin zanin kan zan hun hnuhnungah hian zan hi a ral ang a, chatuanin khua var ang Hnena puan var sinin Lal Isua lo kal leh dawn tih kha zaninah hian phur deuhin ka rawn sawi dawn a, phur takin lo ngaithla ula maw? Kut a sak loh khawpui mawi khi kan tan a siam a nia. Amaherawhchu chu dai dangtu tunah hian a awm rih tlat avangin heng hian min kiansan hma loh chuan kan inthen dawn a, a changin kan tap anga Kan beisei loh thil te a rawn thleng ang a, chung zanin a ken tel chuan min la chim rih vang mai mai a nia. Chuvang chuan hei zaninah hian a sawi tur a tam mai a, kan kohhran chaw ni lovin hmun dang atanga hei kan rawngbawlpui ten min rawn tawi awm te hmel kan hmu a, a ban han phar leh zuai teh u, kut bengin kan lo lawm ang che u. MCI atanga rawn inkhawm ni lo, awle kan lawm e, kan lawm e. I. A nuam a ni, khitah chuan kan kim vek dawn, inkhawm hun a inang vek dawn, ka i kan biakinn pawh a inang vek dawn maw, i ni a tla dawn lo va maw, zan a awm leh tawh dawn lo va, chu chu a ka sawi zen zen loh tunlai hian ka rilru a thar em em mai a, muhil thawh har a hun tih te, tin Lal Isua lo kal lehna chanchin te kan han sawi a. Chuvangin, tun hunah hian chu beiseina nung kan inthlamuanna tura Pathianin a thuchah ropui min pek a hi a puan zawh sen pawh a ni lo va, sawi thiam chi pawh a ni lo va, amaherawhchu Thlarau Thianghlimin min chen chil a tunah hian chuvangin kan feel theiin ka hria a, mita hmuh loh khawpui eng, khawpui mawi han tih te kha dik. Tun tumah hian NMCF inkhawmpui atang tawh khan hmuh theih loh hi kan sawi nasa khawp mai a. Kan khawpui pawh khi hmuh theih loh tho a nia. Mahse, kan hmu deuh tlat mai a, then chu in mitui tla nih kha tiro. La hmuh ngai loh, mit a hmuh ngai loh kha kan ngai tlat a. Chu chuan tunah hian min hnuh tlat avangin khawvel a beidawn rualin kan beidawng ve lo va. Maw, khawvel a mang an pawhin thlamuanna thuruk hi kan nei tlat a. Chuvang chuan kan Bible chang Kan inngahna tur hi kan chhiar mai ange. Isaia bung 21 chang 11 12 ah chuan heti hian kan hmu a, Duma phurrit chu miin Seir tlang atangin mi au a, Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? tiin. Ralvengtu chuan zing a lo ni dawn ta e, zan pawh In zawh duh chuan zawt rawh u, hawi leh u la lo kal rawh u, a ti a. Vawi hnih a rawn repeat a, Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? Zing a lo ni dawn ta e, zan hi a ral dawn ta e. Rawng bung 13 chang 12 ah chuan zan hi A ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu paih ila, eng thuam i inthuam ang u. Eng thuama kan inthuam theihna turin thu kan zir a, a ngaih pawh kan ngai pawimawh na rawh e tiro. A lawmawm. Kha khan tunah hian eng thuamin min thuam ang a, hmanzana kan sawi ang beram no engin khawvel a rawn chhun hunah hian Tuna khawvela pawr tak tak ho hi an kim kiang a keini hi lawmin kan zai ve thung dawn a ni. Chu Biram no eng chu a lo eng tep tawh a, a takin kan hmu tep tawh a tih te kha kan sawi a nih kha. Thupuan bung 22 changa chuan. Tin, zan a awm leh tawh lo vang a, khawnvar eng leh ni eng a ngai lo vang a, Lalpa Pathian chuan anmahni a en dawn si a, tichuan chatuanin ro an rel ang tih a nia, an tih hi ka ui deuh a ti hian kan chhiar anga chung lamin min hrethiam rawh se. Chatuanin ro kan rel ang maw? Zan a awm leh tawh lo vang. Khang Bible chang pathum hmang khan zaninah hian zan hi a ral anga tiin thu leh hla hmangin Khawpui mawi khi kan hmuak dawn a ni. Unaute u Kristian tena kan goal, kan final destination, kan tum ram hi maw thlan he lam hi ni lova, chu chu hriat reng tur a ni. Thawhtan te hi huphurh awm tiro, zanin ang zan thlamuanga awm reng te hi a chak awm tiro. Amaherawh chu maw kan khawvar nghah, he lei khawvar hi chuan lungngaihna te keng tel tlat zel a, chuvang chuan kan huphurh thin a. Dik tak chuan keini pawh helaiah duhsakna tinreng dawngin hmun hrang hranga tawngtaina khu kan tan vanah a chho va, kan tlin em em vang pawh ni lovin helaiah hlian hlim em emin Pathian hmangaihna par kan tlan a, a nuam kan ti a ni, kan hlim a ni. A inhmel enin nangni pawh nuam in ti ve in ka hria a, amaherawh chu maw kan ram hi he lei hi kan ram hlun a nih rih tlat loh avangin zan thimah kan la awm tlat mai a ka tih khan lo ngai kawi lo ula, tuna kan chan hi zakhamna chauh a la ni rih a, a famkima kan chan rih loh avangin thim hnuaiah hian maw eng kan chhi teng teng a ni. Ka sawi nawn leh ang, Kohhran ho hian khawvel thimah hian Krista chanchin tha mai eng hi kan chhi kan chhi a, eng chhit a ngaih chuan thim a awm tihna a ni a. Lungngaih thlamuah inthlamuahna ngaih hian maw lungngaihna a awm tihna a ni a. Hei hi Pathian thuin kan tum ram kan vawr tawp atana a dah a ni lo va. Hmanzanah Lal Isua lo kal lehna sawi hnawmtu te chanchin te kan sawi a, Thlanmual he lam chauh leh tuna kan chan famkim lo hi Khrih ringtu chan chauh tur ni se, tam tak tan hi chuan ringtu nih peihna chi a ni lo. Amaherawh chu maw, he leh aia nuam zawk kut a sak loh khawpui mawi min buatsaih a, chu chu Pathianin i tan leh ka tan a dah avangin tunah hian zan hi a la ral dawn a, Chu zan thimin a ken tel chu Bible ah hian kan hmu teuh mai a, Bible hian zan a sawi hian entir a nei thin a, chungte chu maw hreawmna te, thawpik ut utna te in nei em mak ti suh u, in ringhlel suh u, ringtu ni mah la maw tuarna in a thlawh khum loh che vangin Khawvel hian tuarna a ken tel tlat avangin pastor ah te, upa ah te, rawngbawltu ropui tak tak ah te hian chu tuarna chuan sualin a chang chuan min hliam a, kan beisei loh tuarna chhungkua ah kan hmu a, kan beisei angin kan fa te an piang lo va, kan beisei angin maw kan sumdawnna te, kan eizawnna te a tluang lo va, kan beisei angin kan hriselna hi a kal mar lo va, natna ten min rawn bawh leh a, thawpikna in min nang a, kan mang ang a, kan na a, kan thla bar a. Chu mai ni lovin maw Kohhran chhungah meuh pawh hian intihnat tawn te lo awm a, in isikna te lo awm a, ril te a ṭam a, tui te a hal a, a changin kan saruak a, sualin hna an thawk a Kohhranah te pawh a chang chuan kan phel rem rum a, Kohhran a awm e ti lovin nun hi a ipik a, a chang chuan heti em em hi a ni dawn em mani le tiin nun ipik em emin he khawvelah hi chuan kan kan awm a, Tirhkoh Paula pawn nek sawrin kan awm a a ti. Nek sawrin kan awm a a tia Paula te khan a lo tuar nasa khawp mai a. Paula meuh pawh khan maw a taksa a hling a pai te kha entin nge tih kha Ka taksa hian hling mi pai ka pai a ni, chu chu mila kian sak turin Pathian hnenah vawi thum ka dil a ti. Amaherawh chu engtin nge tih Paula meuh pawh kha maw? Chu tuarna leh zan thimina a ken tel chuan a kian san vek tlat lo va. Chuvang chuan maw englai pawh a hlim reng te hi beisei bik suh. Paula meuh pawh khan vawi thum ka dil a mahse ka khawngaihna i tan a tawk e, chak lohna hian a ni ka thil tih theihna hi tih famkimin a awm ni tiin a hrilhfiahna kha a dawng mai a. Thawi pikna leh tuarna te hian unau duh tak teu min thlawh khum lo ve. A chhan chu maw zanah kan awm atin a nih hi. Chatuan khua la var loh vang a nih hi. Amaherawh chu zaninah hian thuchah lawmawm em em mai Lalpa in a min pek chu maw zan hi la ral dawn a ni. Hallelujah! He zan thim hi la ral dawn a ni. Kan hmangaih fa na pawh la sawi thiam lo ten tap zawih zawih a, Bawihte kan han ti a, kan hmangaihna hian a chhawk thei si lo va, khawthim hian a keng tel tlat a, tiro kan hmangaihna mittui a far a, kan han hru a, hul thei lo va, engtin nge tih ila kan zawng zawng maw Zorema hlang khan zawng zawng a chhandam theih ni se, kan faten a tuar te hi maw hmangaihna a fawh ngawih ngawih a, an na te chhawk sak a, phurh sak a, tuar sak kan chak a, zan thimah kan awm avangin chung chu reh theih loh chang a nei a ni. Hei hi maw Setana kut thak hnawih theihna khawvela kan la awm a nia, anchhe dawng tawh khawvela awm kan nih avang a ni a, chu tuarna phenah chuan thlamuanna min rawn pe leh lo phei sela chu han dam khaw chhuah ngaihna hi a awm thin hleinem. Amaherawh chu zaninah hian chunglam khian hmangaih taka min enkawl avangin A fate kan zalenna ni tur hi a hnai. Chu zalenna hun tur chu Lalpa hian Bible-ah min hrilh a, thutiam min nei a, zan awm leh tawh lohna tur kha maw? Ral vengtu zan hi engti nge ni tawh? Zing a lo ni dawn ta. Chu kan nghah zan thim chu tunah hian khawvel hian engtikah maw a pel dawn, engtikah maw a pel dawn? Nang leh kei pawh hian zan thim hi kan pel ang a, sawi tur a tam mai, a tak taka lo var hma pawhin tunah hian i pik ngawih ngawih in awm pawn hlau suh, i kianga Isua a awm a, i kal theihna tur tawkin a kut khawngaihna kutin a chelh dawn che a, Kraws kawng tumah a hruai ang che ang a, khawpui mawia min hruai lut turin nakinah tawtawrawt a rawn liang a, zan hi la ral dawn a ni. Hallelujah! Chu chu vawiinah hian zaninah hian inthen mai tur kan ni a lungngai lo vila, he zan thim hunbi leh ramri ina min danna zawng zawng dai dangtu rawn phelh vek turin zan hi ral anga chatuanin khua var ang hnena puan var kan sin ve tawh dawn a, Lal Isua rawn kal dawn a ni, in sa mai teh ang aw. Tikhan hla khan a fiah a ni. Chhum zinga Isua nen van lam hawi a leng turin tunah hian khawvar kan nghak a, chu chu khawvel awm dan hi a ni. Thil pakhat sawi leh lawk ka duh a, chu chu hei hi a ni. Zan hi a ral lek lek tawh. Tunah hian maw engtin ngei hriat min ti a ni maithei, chu chu han sawi lawk ka duh a ni. Zan a ral lek lek tawh tih tichiangtu chu zingkhua var dawn hian thil chiang em em mai a awm a, chu chu hring nun mihring hi kan inthlah dah thin a ni. Khawhar inah mithi inah intlaivar tawh thinin ka ring a, keimah fiah em em dan chu Dar 12 hmalam zan lai hmalamah hi chuan nula pawh fel takin an thu a, nula fel te, tlangval fel te, tha takin kan zai a, kan thut dan pawh a la dik. Amaherawh chu maw khawvar thleng tur sign chhinchhiahna chiang em em chu dar hnih, dar thum, khawfing a chah dawn hnaih chuan lo chhinchhiah mah rawh u. Hring nun a inthlah dah vek. Mut a chhuak a, mi an ngui a, nula nula thu fel ber pawh kha a mu thlu turin a bialpa pawh ni miah lo kha zah zo tawh lovin a mu thlu turin tikhan a tauh a tauh a, a ti fu lo deuh phei chu maw an mu thlu ang phuau a. Tho a thlawk lut ang tih hlauhawm khawpin chil thli beng zeh nuaiin chu chuan entir a nei a maw? Khua var dawn hnai nih kha. Zaninah hian hemi hian entir a nei em em a ka hriatna chu khawvel hi hmanzana kan sawi tawh ang khan Kristian na te hi maw a ngui. America ramah hian zep thu cheng lo a hming mai a Kristian Pathian pawh tak tak lo, tin chu mai ni lovin Kristianna atanga kal bo te hian tam em em Europe ramah te khawvel hmun tinah hian chu chu kan Bible ah hian a lo sawi vek tawh a maw? Khua var dawn hnaih tak tak chuan hun hnuhnungah chuan Pathian ngaihsak lo lam. Anmahni châkna ang zela awmin nuihsantute an lo la awm ang. In chhinchhiah duh em? Juda chang sawmpariatah kan chhiar nawn leh ange. Hun hnuhnung khawvar dawnah chuan Pathian ngaihsak lo lam anmahni châkna te ang zela awmin nuihsantute an lo la awm ang. Bible in a sawi a ni, Tute maw? Mahni châkna ang zel a awm. Unaute u rapthlak lutuk Kohhranah same sex te an sawi tawh. Ka right a ni tih tlat na hi mahni duam tih zawng a awmna a nih hi. Pathian thu helh tlat na te hi maw zalen duhna a nih hi. Mahni chakna anga awmna a nih hi. Ka duh leh transgender ka ti ang chu ka nun alawm, ka right alawm. Mind your own business. Rawn inrawlh suh. Mahni chakna ang zel a awmin tunah hian Christian preaching te hi maw tam takin an nuihsan tawh hi. Kan Bible hian a lo sawi vek khawvel hi a ngui. Khawvel a ngui viau a nih chuan maw khua var dawn hnai tih entirna a ni. Lali Suan te khin thu a sawi a, a lo kal lehna tur hun hnaih a sawi a sawi a, Mathai bung 25 khan heti hian ka sawi thin, Nula thianghlim sawm te khin thu kha in hria em? Nula thianghlim sawm te khin thu kha lo chhinchhiah ru. A fing ka ding lamah hian a fing panga leh a a panga in an then a, mak deuh chu. A mo thianghlim lam tura mo neitu a lo thlen dawn tak tak khan maw Lal Isua teh kin thuah khan lo chhinchhiah ru aw. A a panga te kha an mu thlu a, lo chhinchhiah ru. A fing panga te erawh chu engtinge kha an mu thlu tho a. Bible kha lo chhiar ru. A panga an mu thlu a maw? A fing panga te erawh chu an mu thlu tho. Khawvel a tawp dawn hnaih tak tak hian Kohhran hi a nung lutuk dawn lo. Kristian nei a vung vut vut dawn lo. Khawvar hnai chhinchhiahna chu inthlah dahna kan tiang chiah khan khawvel hian a nghah rei tawh avangin a lo ngui zo ta. Mite thinlung pawh a lo beidawng hial ta e. Pathian ram chanchin tha i hrilh ang u, hla in kai har ila. Pathian ram lo thlen chu a hnai tawh em em e tih hla kan sak thin ang khan zaninah hian khawvar tur chhinchhiahna hi e USA ah hian hmuh tur a tam lutuk. Mizoram Kristian ramah meuh pawh hmuh tur a tam lutuk. A va mak em tih khawpin biakinn te pawh an sawi sa ngam tawh a, an rawk ngam tawh a, hei em em chu tia tih ngai loh tur a ngaih kha thleng pawp pawp mai a, sualna a so sang lutuk a, hei hian entir a nei chu maw? Ringtute hi kan rethei lutuk a, chuvang chuan min chhan turin Beram no eng khian khawvel hi rawn chhun tep a ni. Thim zingah hian khua rawn var dawn a ni. Chu thim zinga khaw rawn var tura chu tunah hian a hla tawh lovang tih ring ila, kan thleng pha lo a nih pawhin thihna lui kan dai kai hunah khawvel hi kan hnuchhawn ang a, thim chu a kiang ang maw? Thim chu a kiang ang. Zaninah hian chutiang ang khawvel ropui, khawvel thar, chatuan khawvar nghak chu kan ni tih hi tunah hian i hria ang u, rinawm takin lo awm ang che u. Hemi thu ka sawi hian Florence May Chadwick i chanchin ka rilru a awm a, Sangkhazakua 80 atanga Sangkhazakua 95 inkar kha a dam a, ani hi hmeichhe zinga English Channel hleuh kai thei hmasa ber tui hleuh thiam hmingthang a nei a. July nili 1954 ah California vaukam Tiau chhum bawh khah mup mai karah Catalina Island mel 22 zet hleuh chhuak turin an bei a nih kha rapthlak asin a vawt ropui a, mi hian lo turu lutuk. He nu chanchin a ka rilru khawih deuh chu a hleuh ngat ngat a, a hleuh ngat ngat a, chhum a zing phui chuk mai a. Chatui ki chuan chhum zing chhah chu hmu thei a hmu thei a, amaherawh chu a vawt ti lutuk tawh chu a thlen dawn tep a, a rawn dak chhuak a. A hma lawkah hian A hleuh tawp na tur chu maw channel tawp chu a lo awm a. Chu chuan ka rilru nasa takin a vawt em em a, chhum a zing pui a tikhan a hleuh ngat ngat a. Unaute u van khawpui panin harsatna leh tuarna hmun zam thim zingah hian lo hleuh ngat ngat ang che u. Kan zalenna ni hi a hnai tawh a nia. Chatuan khua var mek a nia. Tunah hian chu chu khawvel hian a hma bak a, a pumpui a a huhova kan chhoh hun tur i nghak thleng zo lo a nih pawhin a malin i lo kal anga min lo hmuak dawn nia. Kan kal hmasa a nih chuan khawvar eng atangin thim hi kan rawn thlir dawn nia. Unau dutak teu tunah hian beidawng kan awm em? A va mak em ve aw kan ti em? Zan a ni a, Thimah chuan maw lai chhit en a ngai a, thim hrehawmah hian chanchin tha eng hi kan chhi hram hram a, lo chhi eng hram hram la, i velah chuan thim kha a kiang dawn chuang lo, zan a ni tlat. Amaherawh chu zan thim hi kan pel dawn. Lali chuan min hrilh angin hmangaihzawn a hnenah ti hian a nghahhlelh awm lutukin a lo sawi a, kan chhiar lawk tiang. Heng hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni. An puante beram no thisen a suiin an ti var ta a, chuvangin Pathian thut phah hmaah chuan an awm a ni. Tin a chhun a zanin a biakinn chhungah chuan a rawn an bawl thin. Tin lal thut phah a thu a chuan an chungah a puanin chu a zar ang. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lovang. Beram no lal ṭhut phah lai awm chuan vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te chuan a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng chu a hrufai tawh ang. Chu chatuan khawvar chuan min hmuak e, lungngai te u lawm rawh u, kan chhandamna ni hi a hnai tawh. Khawvar kan hmaah hian a awm a. He hnam ropui tak zingah hian a chang chuan insit ngawih ngawihin in awm a ni thei. Chunglam en ula, min tantu la Lisua ropui zia hi hria ula, thim zing atang khian van khawpui eng khi en ula, chumi pan chuan kal zel ang che u. Chu van nun chu tunah hian Lalpan min chentir, nakinah kan sa ang a, Heng puan var sin te hi tute nge ni? Khawi atanga lo kal nge an nih tiin mi bia a. Heng hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni. An puan te beram no thisen a su in an ti var ta. Tunah hian chu chu kan hma bakah hian a awm a, hrehawm deuh mah se hrehawm nasa taka ta chhuak kan puan te beram no thisen anga kan tih var ve theihna turin chumi hmun chu thlir chungin duhsaki kan thli kan sawm ang a. Ka tan van a ni. Inhriatthiam lohna awm tawh lohna hmun chu maw? Zaninah hian hei hi lo hre reng teh u. Sawi hi a hrehawm ka ti a. America ramah hian Kohhran kan inthen nasa lutuk a, sorry, a hrehawm ka ti deuh thin. Unau duh tak teh u, inhriatthiam lohna awm tawh lohna hmun khi a ngaihawm a ni tiro u. Khawp. Kohhrana kan han inseh te hi chu khawvel chu lo insual rawh se, ringlo te chu lo inti bawrh bawrh rawh se, thisen thisen hmun khat a tlan te kan inhrethiam lo thin hi chu a pawi a ni. Ka chah duh che u, lo ti tawh suh u. Khitah kan lawi khawm leh vek dawn. Tuar a tul pawhin lo tuar hram hram rawh u. Mihring taka eng emawni tlawm thlak a ang anga in ngai nih pawhin Isua tlawm lai kha hmem en ula e, a bak a awm thei tawh lo. Isua a nih kha. Thiam thusawi kan tum hi chuan khawvel hi a buai vek. Zan thimah kohhran hi awm kan nih avangin thim thil tih hian min hneh suh se, a rawn sa mai rawh se. Inhriat thiam lohna awm tawh lohna hmun chu van chu hetah hian Pathianin min pek a duh a ni. Chu chu i chen ang u. Chu chu kan hre reng dawn nia. Thisen a tlan te kan nih hi. Ka tan van a ni tih sa sela, tichuan kan hruaitu in hun a rawn la nghal tawh ang. Eng ang tak ni ang maw kan then ve hun chuan Luipui kan mawi taka lungdum e. Kan intawk ang chhan dang tu chawi mawi tu ni. Aw chu ngei chu ka tan van a ni. Inhriat thiam lo na awm tawh lo na hmun nuam. Lungrual loh na ata zalen na hmun. Tu thinlai mah kan inhliam tawn lo na hmun. Aw chu ngei chu ka tan van a ni e. Eng ang tak.